Pasalṭha Thlanrawkpa, Bung 46na, Ziaktu Jacob Tuallawt. Sazuk var chunga chuang ṭhin niin an sawi tak asin. Lal ropui leh thil ti thei, rosum ngah tak a ni an ti nghe nghe. Kawl ho pawh khian an hlau hle ṭhin a, a dam lai kha chuan thlangtla an la awm mang lo niin an sawi ṭhin. Nimahsela a thih hnuah erawh an nikhua pawh thlang tla zelin Lusei ramah hian Hringhlei tih khua chu a awm ve ngei a. Kan thawnthu hriat Hringhlei nen kha chuan inzawmna a nei em phei chu ka hre lo. Hmar lamah khian an awm a ni awm e. An awmna lai tak khi chu Lusei ram chhung a ni ngei mai a, an sawi bak hriat ka nei thui lo hle mai, a ti a. Lalnu chuan tukṭhuan a peih ta bawk a, an bar zui ta a ni. Faisa ṭhahnem tak nen Farzawl chu an chhuahsan ta a ni. Saingura chuan Zahnuna hmuh hun a nghak hlel hle mai. He thil a ringrawl khua zawng zawng an vaiin tumah dim a tum lo tih pawh a chiang hle. Zamthanga leh a ṭhianpa Ngarzuia te chuan hma an hruai a. Zan hnih zet khawkar kawnga an riah leh hnuah Lal fanu Selṭhuampui rawng taka an thahna hmun pawh chu an thleng ta. Saingura rilru erawh a thar hle mai. A nupui ni mai tawh tur, Ṭhuampui mang ang leh thlabar taka a han khawsa tur te, Hlau thlabara a han tlan chhe tur te pawh chu ngaihtuahin a han ding vang vang a. Intih loh tawp turin tih a ni. Thlan rawkpa ka lo kal thuai dawn e. Tih pahin chu lai hmun pawh chu an chhuahsan leh ta zawk a. An kal zel a, ni hnih zet an kal leh takah erawh an fimkhur tawh hle mai. Zamthanga chuan hma hruai zelin kawng pangai atang chuan an peng a. Ruam leh kham chhengchhe tak tak zawhin an kal zel a, pasal tha rual an ni em kher a, an kal thei hram zel zawng a ni. Chutia an kal tak zelah chuan ruam zau tak lo inpharh duai mai pawh chu an hma lawkah chuan an hmu thei ta a. Nimahsela mihring an khawsa a ni ang tih rinthiam a har hle mai. Saingura chuan, Kun hniam vek rawh u, a ti sup a. Amah chu sir lamah chuan tawlh phei nghalin midangte chuan an zui nghal. Hnimbuk phenah chuan an tawlh lut diak a, rei a ni lo. Pasal tha lut bawnga leh hnar bila te pawh fimkhur tak siin an rawn tawlh hnai zel a. Saingura te chuan an hmu thei ta. Saingura chu ding chhuak hluaiin a va pan hnai thuai a, Lutbawnga te pawhin an lal an han hmu leh chu mak tiin an phawk hle mai. Banah inhmer chatin Lutbawnga te chuan engmah an zawt lo. Mahruaiin Saingura te pawh chuan an zui chhuak ve ta a ni. Lutbawnga te chuan hruai zelin an awmna ruam piah deuhah chuan An khaw mipuite chu mawlmang ang reng taka lo khawsain ruam tawn tawnah chuan lungpuk a awm thleh thluah a, chulai hmun chu an bel a ni tih pawh a chiang hle. Khaw mipuiten lal an han hmu leh zet zawng. Thenkhat lo insut fai fai tawk an awm a, khawnbawl te leh Laltuakhawma te awmna lam an pan thuai bawk. Anni pawh puk biru ang reng takah chuan lo awm khawmin Saingura hmel an han hmu leh chu an ding suau mai nghe nghe. Laltuakhawma mitah chuan mittui a rawn luang ta mai. Saingura chuan hrethiam takin a pan hnai a, Ka pa, ka rawn haw tawh e. Kan hmelma lam te tawmna ni a inher chhuakah lo ngai hmiah rawh, a ti a. A hnung lam atangin a farnu neih chhun he khawvela a thisen zawmpui neih awm chhun ni tawh. Sairengpui chuan rawn kuah chawtin a tap zui hliam hliam a. Saingura pawh chuan lo kuah ve in, Chemi, khatin an awm ngai lo. I lo dam tha chu ka lawm hle mai. Khawnge manga hi a awm? A ti thuai a. Sairengpuii pawh chuan a pasal chu chinbia a chhuah thu lo hrilhin, chumi ni tlai lamah Zatin Manga leh Zokunga te pawh rawn kir lehin Saingura hmel an han hmu chiang zet chu an lawm a kim ve hle ni tur a ni. An khi deuh tha hlawm a, Chhuanvawra erawh Thirdeng fanu. A ngaih em em mai kha la zawng ru deuh rengin a la hmu mai lo. Tumah lah chu a zawt ngam bawk si lo nen ama tawkah a buai ve hle mai. Chhuanvawra lan dan lo danglam lutuk tawh mawlh mai chu nula te chuan an hmu duh a. Tun hma lama palian thau lam lek lek ni thin kha tunah erawh sangria lam deuh niin a dar phal hlai tha tak mai te, a dul phiar fuat mai te chuan a ti pa hliah hliah a. A hmel lah puam deuh ul ni thin kha tunah erawh a hriam lek lek tawh zawk a. Ramhnuaiah amahin a khawsa rei tawh bawk a, tun thleng mai hian chawbar ai mahin Theirah leh sarawh hmin te chu tui a ti zawk tawh mah a, kal deuh tuang tuang thin kha tunah erawh intha zo takin lungpui kar velah te chuan a zuang thauh thauh a, nula te mit fukna ber a ni hial tawh mai reng a ni. Chhuanvawra hi kan sawi tak ang khan a nu leh pa an la dam a, tin farnu pahnih a nei bawk. A farnu te hian an unaupa thinchhe hmingthang ni thin an han hmu leh zet chu an hlim ve hle a. A hmel leh lan dan lo danglam tawh lutuk mai te, a mizia thleng maia lo danglam chho tawh chu hmuh nuam an ti letling phian mai. Hrangchhuana leh Chawngliana te erawh chhungkua sawi tur an nei tawh lova, mahnia khawsa ve mai kha an ni. Hrangchhuana nupui hual chhawnpui pawh lo awmin zawhna a ngah hle tih Hrangchhuana chuan a hrethiam mai. Chu erawh sawina hun a la ni rih lo tih hriain inthlahlel fe hian kil khatah an thu dun a. Chawngliana erawh Laichin unau nei ta lo chu thenrual ten lo be chhawm liam liamin nghakhlel taka lo thlirtu a nei hran lo. Tih tur em em a awm hran lo bawk a, tin zanriah bar kham lamah thu pawimawh an la sawi ho leh dawn a. Tunah erawh inti thaw vengin kil khatah a thu ngawi reng a ni. A thiante erawh lo lawmtu neuh neuh an awm a, Saingur ngat phei chu lal a ni a, a kiang velah pasal tha te an tei deuh reng a, an tlangval te pawh an lal hmel an hmuh leh takah chuan An fei te chu hnum hlarh hlarhin ral an nawr leh ngei dawn tih leh an che chhuak har tawh dawn lo tih hriain an phur hle mai. Thenkhat chem lo tat hluau hluau hmuh tur pawh an awm mai reng a. Chutih rualin tumah chuan an lo tih fo thin ni hmiang. Bengchheng han siam an awm meuh lo. Dengsur khua hi khaw lian tak an ni tawh a, chulai ruamah chuan lo awm khawmin Chhungkaw lian tak ang maiin an lo khawsa a ni ber mai. Zan a ni a, Saingura chuan pasal tha awm ang te leh khawnbawl te, Valupa Domuka te chen chuan ko khawmin an kim ta thap bawk a. Saingura chu ding chhuakin an hun tawn zawng zawng te leh thlasik tum hnih zet an thang bo dan leh tawhsual an tawh chhoh dan zawng zawng te chu An hriat tura pawimawh chin a hrilh dap dap a. Chumi hnuah Valupa Domuka hnenah an chin a zawt ve leh a ni. Valupa Domuka a zawh deuh kher na chhan pawh Valupa a ni a, Valupa te hi hmun tam zawkah chuan ral an rel tum mah pawh a khaipa an ni fo thin a, pasaltha te hian an hmakhalh ngai zen zen lo. Valupa dinhmun hi chungnung tak a ni. Valupa Domuka pawh chu ding chhuakin, Farzawl atangin hei kan naute hi an rawn lang hlawm mai a. Lusei khaw thenkhat leh pawi tang rualin Sihzawl an run ram vek tawh thu leh kan khua pawh an rawn pan mek an rin thu an rawn sawi a ni. Kan lal nupui ni mai tur Thuampuii leh Lal chhungkua an him em tih hriat tumin keini lam pawh Intirchhuah nghal kan tum a, chutih rualin anni erawh an thi tawh a ni tih kan hre chhunzawm leh bawk. Kan pasaltha zatin manga thin thawk lawk hian um zui mai a rawt nghe nghe a, chhuah pawh an chhuak hman a ni. Nimahsela anni hian kan khaw lam rawn pan ral thahnem tak an hmu a, Tin Zokunga te chin bih in kil tin atanga hual beh kan nih thu te an rawn sawi leh bawk a. In hriat angin kan khua kha phul hmun zau tak ni thin kha a nih kha. Min rawn luh chilh a nih chuan kan tal buai ngei dawn tih pawh a chiang hle mai. Tin, kil tin atanga hual be kan ni zui bawk nen. Kan pasaltha zatin manga te khan put chhuah theihna a awm mial takin kawng an zawng ta a, a awm lo tluk a ni. Tuna kan awmna lam hi hmelma lam panna lai tak a ni hlauh mai a, vanneia siamin zanlaiah kan nawr tlang thei hlauh mai a, tichuan mipuite zawng zawng nen khua kan chhuahsan ta phawt mai kha a ni. Inchin pawh kan rawn bih viau kha a ni a. Nangni lah inkhuang cher bo daih mai si. Kan khua min rawn hual bet chhunzawm bawk nen. Tih tur ber pawh hre lovin helai hmunah hian a rem rem eiin kan khawsa naw naw a nih ber hi, a ti a. Saingura chuan, Naktukah khawchin bih fiah turin kan chhuak ang. A mal te tein kan nawr tawm thak tur a ni. Khaw lamah pawh kir leh turin mipui lam pawh lo inbuatsaih nghal rawh se. Heng thil titute hi an vaiin tumah zuah loh tur. Nun hluta inpe tawh pawh mang vek tur a ni ang. Hei chen kan thih duhin min rawn nawr a ni a. Tlawm tak avanga inpe tih vel hi tun tumah chuan kan beng kan chhungawng dawn a ni. Kan insem darh lovang a, a huhovin kan nawr tur a ni. Hmelma awmna chin erawh hriat hmasa ka ngai dawn a, naktuk lamah chhuak turin in lo inbuatsaih dawn nia, a ti a. Zatin Manga chu rawn inrawlh ve in, Ngawi lawk teh u, hmelma chin hi kan bihna a rei tawh a, vawiin lam pawh khan kan bih leh a ni. Hmar lamah hian tlangval sawmnga zet an la tangkhang a, chhim lamah pawh chuti zah vel tho chu an awm a ni. An hnung lamah hian an awm em tih erawh ka hre lo. Lusei inrawlh an awm ngei tih pawh a chiang hle. Hmun dangah chuan an awm kan hre hauh lo, a ti a. Saingura chu inrawlh ve leh thuaiin, Chuti a nih chuan hmar lam kan bei hmasa ang. Tunah inralthuam en dik vek rawh u. Khawvar hmain kan chhuak ang, a ti a. Midangin eng dang mah an sawi tawh lo. Sairengpui erawh a u Saingura kiangah a tap deuh chawt a, mal takin a khawsa tawh dawn emaw a lo ti hman kha a ni. Tunah erawh a rawn kir leh ta a, a thla pawh a muang suai suai mai. Saingura pawh a hriam en dik zung zungin a mitthla ah Thuampui a rawn lang leh thin. A thinrimna chuan zawi muangin a hneh tulh tulh dawn a nih hmel hle mai. Zanlai a ni a, Saingura chu kaithotu an awm vang ni hauh lovin a harh hlawl mai. Chutah inperh tho nghalin a insiam zui mawlh mawlh a. A piah lawka mu zatin Manga pawh chuan a thawm chu lo hriain a tho chhuak ve nghal. Khawnbawl te pawh kaihthawh chawp an ngai lo. Khawnbawl te hi tumah an nupui leh chhungte bulah a hrangin an mu lo va, a khawmin an mu a ni. Tlangval te erawh an lo inpeih sa vek tawh a. Chutih rualin Saingura erawh a hmanhmawh vut vut duh hauh lo. Pawi ram lama a tawn pasal tha Sarzawna thusawi kha a thinlungah riak rengin fimkhurna mawlh mai chu a ngai pawimawh a, vawikhat chet sual a pawi a ni tih hriain hmaih nei a hlau hle mai bawk. Zatin Manga te pawh hian Saingura te rawn lang lo mah sela, an hmelma lam hi nawr let an lo tum ve tho mai a. Chutih rualin mipui nunau tam tak an kutah an innghat a ni tih hriain chet an la thawh duh chiah lo kha a ni. Tunah erawh Saingura a rawn lang ta bawk a, ngaihngam takin thutlukna an siam ngam ta a ni. Tlangvalte pawh inring takin an dingkhawm thap a, Saingura chuan, Khaile, helai hmun thleng min tlanchhiat tirtute hi an zavaiin kan that vek tur a ni. Tumah zuah loh tur. Thupek ngaichang ula, mahni thuin tumah chet chhuah loh tur. Tlanchhia in hmu a nih erawh chuan chung mite chuan khawilai hmun mah an thleng tur a ni lo. Hma kan hruai anga in hnung lam leh sir lamah mit nei theuh ang che u, a ti a. A sawi zawh hnuah chulai ruam pawh chu an chhuahsan ta a ni. A kiangah zatin manga a kal a, Valupa Domuka leh Hrangchhuana chu an hnungah kalin Chawngliana leh Chhuanvawra ten hnu an rawn dal a ni. Pasaltha Tuaitir Lutbawnga te pawh tlangval karah chuan inzepin. Chetsual an tum lo kher mai. Zatinmanga chuan hmelma awmna chin hrilh zung zungin Saingura erawh a mit meng mawlh mai chu thim tham ni lo ngat sela zawng en rei chi pawh a ni meuh lo. A tawng tam lo hle a, enge a ngaihtuah tih pawh tumain an zawt buai hran lo. Zawt pawh ni sela a chhang duh kher lo mai thei. A hun tawn mek chu hriatthiam har ti viau mah sela, a hringnun zawh mekah hian paltlang tur thil tam tak a la nei a. Lusei ram ralmuang takin a siam tawh emaw a tih laiin tun hma zawng aiin a buar chuar nuaih hi a ni ber tawh. Pawi lam tang khaw eng emaw zah an lo awm vei rawl nen. Beram zingah chinghnia an awm reng thei lo tih chu a ngaihdan rorum a ni. An kal zel takah erawh zatin manga sawina hmun pawh chu an thleng dawn der mai. Saingura chuan tlangval te chu ding turin a han hrilh a. Chutah hma lamah amah leh zatin manga chu tawlh hnai leh deuhin Mautluk sawm vel lai fimkhur taka an tawlh phei leh hnuah erawh an hma maia Tlangval sawmnga rual lo awm te pawh chu an hmu thei ta. Chung tlangval te chu thawm chhuah hman eih lova thah fai vek an ngai a ni tih pawh an hre chiang. Saingura chu a han faifuk ta rai a, thawm dang engmah an siam lo. A faifuk ri hriain Hrangchhuana leh tlangval dang te pawh an rawn lang chhunzawm ve ta nghal a ni. Saingura chuan a tlangval te inrem fel hun chauh chu a nghak tawh a. Dengsur tlangval te pawh thawm chhuah rin ngam a ni si lo. Muangchanga tawlh hnai zelin an inpeih tawh tih hriat takin kil tin atang chuan sava hram dan anga hramin an awm hmun theuhah chuan inring pen pawn takin an thu thap tawh a ni. Saingura pawh chuan chu inralrinna thawm chu lo hai mawlh hek lo le. Chet chhuah a hun tih lantir nan amah chuan fei hmasa ber chu a khawh chhuak ta a. Tho chhuak leh ngai tawh lo turin chulai hmunah chuan pawi tlangval sawmnga rual chu fei za chuang a thlawh chhuah meuh chuan an thi ta hlawm a. Thawm han chhuah eih pawh an awm lo. Saingura te hian hriat hmai an nei ve tho mai. Pawi tlangval te hi an inzar pharh nasa hle a. Dengsur mipui birukna pawh hi an hre daih tawh a. Chutih rualin Dengsur tlangval ralhrat zia an hre chiang a, tin khawlian tak an ni tih an hre ve bawk nen. Chuti mai chuan an hnaih ngam bik lo hi a lo ni. Hei mai a ni lo. Zatin Manga hian Dengsur mipuite leh tlangvalte a birukpuina hmun ruam zau tak hi lungpui lian tak tak awmna a ni miau a. Khawi lai mai pawh chu ṭan hmun rem tak tak vek a ni a, an rawn pawh ngam mai lo hi a lo ni. Zatin manga te tlai lama chhuak ta pawh kha an lo hmu reng tawh a, kir leh zawkin Lalsaingura te an rawn kir leh tawh tih erawh an hre hauh lo thung. An tlangval te pawh intir chhuak nghalin hmun tina an tlangval dang hmun danga awm te hrilh hre turin an chhuak hlawm kha a ni. Chutih rualin zan laiah an rawn bei thut ang tih ring bik hek lo le. Thlamuang ang reng takin an lo mu kha a ni. Saingura chuan, Heng ruangte hi hmun khatah khan phum vek ro. Chhim lama awm an tlangvalte awmna lam kan pan leh nghal ang, a ti a. Tlangval an tam bawk a, an awlsam ang reng hle. Tin, an lai thuk lem lo va. Zau ang reng taka laiin ruang thahnem tak an phum a ni. Khawvar hma deuhin an chhuak leh nghal. Saingura chuan thla eng hnuaiah hnu a bih zauh zauh a, ngaihthat lohna chuan a khat thuai bawk. Ding zui chawtin, Ngawi teh u, he hnu chu a va thar ang reng si ve maw? Uluk taka inbih chuan mi pali zet hnu a nih hi. An chhawl pal tliah pawh hei a la thar hle mai. Heti a nih chuan zanriah bar kham velah helai hmun hi mi pali in an pal tlang tihna a ni a, engvanga pal tlang nge tih in ring thiam em? Tiin Zatin Manga chu a melh deuh bik a. Zatin Manga pawh chuan, Ka va hrethiam mai lo ve, ngawi teh. Tlai lamah khan kan hnu kha min rawn chhui let a ni mai lo maw? A ti a. Saingura chuan rin dan a nei thiam mai. Nimahsela an ral rel erawh hmelma lam chuan an hriat a ring bik lem lo. Kan hmanhmawh deuh a ngai dawn tihna a nih chu. An lo hmu ngei cheu a nih chuan an lo inring ru phian maithei, a ti a. Chulai hmun pawh chu hnu bih hran tawh lovin an chhuahsan ta nghal a ni. Saingura chu a hmanhmawh ang reng hle mai. Amah a turtu awm chu a hrethiam chiah lo. An kal thui deuh hnuah erawh kawng chin a hre tawh lo. Zatin Manga chu hma hruai tirin ani pawh chak taka hma hruai chhunzawm ve lehin khawvar hma deuhin hmelma awmna nia an hriat lam chu an pan ta a ni. Nimahsela an beisei hauh lovin tumah an hmu lo. Saingura chu hnu bihin a kun leh a, chutah an piah deuh chu pan lehin hnu thar tak pawh a hmu ta. Chulai hmunah chuan zan an riak ngei tih pawh a hrethiam mai. An hnu uluk taka a bih hnuah an birukna ruam lam chu hnu chuan a pan a ni tih hriain kan hmel maho mai mai chu le. Kawng dang atangin min rawn run thut an tum a nih hi. An kalna la rei hauh lovang. Fimkhur takin insem darh ula, tumah kal hlat loh tur chhuak nghal ang, a ti a, hma a hruai chhunzawm nghal. Khua la var chiah lo, an piah deuha thawm pawh chu an hre thei ta. An thawm pawh uluk taka ngaihthlak chuan mi zabawr zet an ni dawn a ni tih pawh an hrethiam mai. Saingura ngaihtuahna erawh a buai leh ta tlat. Khalai hmunah khan mi zathum dawn riahna hnu ni ngei tur an hmu kha a ni a. An hma maia thawm erawh a tam berah zabawr bak an ni dawn lo tih pawh a hrethiam mai. An tawlh hnai zel a. Chhak leh thlangah chuan insem darhin an hma maiah chuan ruam an paltlang ngei ngei ngai a awm dawn a ni tih pawh an hre chiang hlawm hle. An birukna ruam thlen hma lawk a ni tih pawh an hre chiang khawp mai. Saingura chuan tlangvalte chu mahni hmun hrevah awm turin zaizir chuan a han hrilh hlawm a. Heng tlangvalte hi pasal tha pakhat hreuhin hlawm hrang hrang inhlat hauh si lovin an hruai a ni. Pasal tha te hian Saingura an hmu pha vek bawk. Tlangval leh pasal tha te pawh an inring leh tawh a ni tih hriattir nan Sava hram dan zirin an han hram leh a, chutah Saingura chu tawlh hma lehin hmelma lam chu lai ruam a lo awm khawm ral rel mek te pawh chu an hmu thei ta. Saingura fei a thlawk chhuak zawk a, a fei dang pahnihte pawh thlawk chhuak zui nghalin midangte fei pawh a thlawk chhuak leh ta. Nimahsela kan sawi tak ang khan heng lai ruam hi lunglian tak tak awmna hmun a ni miau mai a, An pasal tha awm a fei rawn tlang zawk kha an hmu chiang em kher a, tawlhsawn duakin dam chhuak 20 bawr vel an la awm cheu mai. Saingura te chuan hual hnai zelin Pawi tlangval te awmna lam atang chuan silai a rawn puak kal raih raih a, fu erawh a nei lo. Nimahsela chu silai chuan hmun dang hla lutuk lova awm an thiante a ko khawm dawn a nih hmel thung. Saingura chuan silai fung khat chiah an nei a ni tih silai pua dan atangin a hrethiam mai. Chutah bawhrawn tur a ni tih a tlangval te chu a hriattir leh a. Chutah fimkhurna hlo chuang si lovin chung pawi tlangval 20 rual la dam tawlhkhawm ho te chu bawh chilhin chhak lam deuh atang chuan chiang takin an hmu thei ta. Pawi tlangval erawh hnung lam ringawt ngaihtuah an ni miau mai a. Pakhat chuan silai a sawh zo chiah tih ah Chawngliana leh a kianga tlangval 20 tha tur te chuan an fei hum lai chu thlawh chhuak leh in mi pakhat in vawi hnih theuh an khawh chhuah leh tak ah chuan chung pawi tlangval te pawh tu mah dam an awm ta bik lo. Nimahsela silai keng bawk chuan van vawr zawng in a silai ken chu a kap puak leh hman a. Chu erawh Chawngliana leh Saingura te ho hian an hrethiam chiah lo. An hrethiam thuai dawn e. Saingura leh a tlangval te chuan chung ruang te chu an en dik mawlh mawlh a. Thi der emaw pawh lo awm palh thei an ni tih hria in a chian nan chung ruang te chu an lu an sah sak leh vek a. Saingura chuan heng ruang te pawh hi khalai hmun rem deuh lai kha lai ula phum phawt mai teh u. Tlangval 20 vel erawh ka kiangah awm ula, heng lai vel hi hnu a awm leh awm loh bih thuai teh ang u, a ti a. An chhak lamah tawlh chho lehin nu awm ang eng emaw hmuh inbeiseiin Saingura leh a kianga tlangval 20 tha turte chu hnuhbihin an kun hlawm a. Chutia hnubia an kun lai tak chuan an awm lohna lam ral atang chuan silai fung nga tur awm vel hi a rual thawtin a rawn puak a. Hrangchhuana chuan ring takin lungphena biru turin tlangvalte chu a au hlawm a. Nimahsela chung silai te chuan an tum an hlah duh bik lo tih hriat takin Dengsur tlangval panga zet te chu chulai ruam chhuahsan leh ngai tawh lo turin an lei taksa chu la ui hle chungin an chhuahsan ta a ni. Saingura pawh ding mar zawkin ral lehlam a hawi phei thuai a, chutah pawi tlangval tam tham zet te chu muangchanga ruam lam pana tawlh thla mek a hmu a ni. Nu an bih sual a ni tih inhrilh nawn kher a ngai lo, a chiang hle mai. Saingura erawh tal buai duh hauh lovin an thlang deuh lunglian tak awmna chu kawk zavin chulai hmun chu an pan khawm leh ta a. Hmelma lam erawh chuan ruam lama deng sur tlangval te lakah rilru an lo seng tam deuh a ni mahna le. Saingura te an rawn hmu lem lo niin a lang. Khual a var chiang lutuk lo mahsela Van varah leilung a lang vuai vuai a, boruak pawh a hnawng tha ang reng hle. Saingura chuan ral lehlam chu lungphen atang chuan a han bih dak dak a, pawi tlangval pawh an rawn hnai chak ang reng hle mai. Hrangchhuana leh Zatin Manga te chuan tlangval te chu hui khawmin hmelma lam pawh an tawlh hnai chhunzawm ngam mai bik lo. Pawi tlangval te pawh lunglian lutuk lo phen thla hret hretin an tha tum ber te erawh tal buai eih lova insiam an ni ta bawk nen. Zingkara naupang chaw ṭhing hum chhuah tur nei lo ang maiin an hawi ta lawl lawl hlawm a. Anmahni chu an rawn bei let ve reng thei a ni tih hriain awl ai taka hmuh theih turah an inlan mai duh bik lo. Saingura chuan hmelma lam chu uluk fahranin a thlek dauh dauh a. Chutah lungphenah bawk chuan tawlh lut lehin hmelma lam pawh fei a khawh nuam tawk vela hla an ni tawh tihah tlangval a kianga kal 20 bawr te chu inring turin a han hrilh a. Saingura chuan leiah bawk vak a tawlh chhuak hlawm turin leh hmelma lam an hmuh remchan apiang chu fei a khawh mai tur chuan a hrilh hlawm a. Chung a tlangval 20 bawr te pawh chu leiah bawk phekin an tawlh chhuak hraih hraih hlawm a. Saingura pawh bawk phek ve in bawk vak chung chuan an sir lamah a tawlh chhuak ve leh a. Hmelma lam erawh en bik nei an ni miau tawh a. Saingura te lam chu an rawn melh chhin eih lo a ni. An khawhawi ti zau deuh sela zawng. An ral leh lama che hrut hrut thin chu an rawn hmu mahna. Saingura chuan rang taka thut chhuah pahin a fei chu a khawh chhuak nghal a. Leia a dah fei pakhat pawh chu la leh nghalin a khawh chhuak ve leh bawk. A tlangvalte pawh chuan Saingura tih dan zirin hun danga an lo tih fo tawh a ni bawk a. Thut chhuah thut pahin an fei chu an thlawh chhuak ta hlawm a ni. Rang taka leiah bawk phek zui leh nghalin hmelma lam 40 dawn te chu fei chuan hnawl phei rawkin anni pawh chuan duh lo sa teh mahsela an lei taksa chu an chhuahsan a ngai ve leh ta. Saingura chuan an thlang lam chu kawk zavin hmelma lam tal buai lai chu remchangah an hmang a, an rawn hmuh hmain an thlang lungpui phenah chuan an tawlh lut leh hman a. Tunah erawh fei pakhat theuh bak an hum tawh lo. Hrangchhuana te pawh awm mai mai an lo thei lo nasa mai. Hmelma lam tal buai lai chu hun remchangah hmangin an fei chu an thlawh chhuak ve leh a ni. Khatia Saingura te fei thlawh chhuahin tlangval 40 dawn mai nunna a lak takah khan khawh fuh nih duh lo te chu tawlhsawn dualin an piah lamah chuan an tawlh khawm a. Hrangchhuana te tan erawh chutia an tawlhsawn lai tak chu chiang taka hmuh theih an ni miau mai a. Chu hun rei lo te chu chuh thuaiin an fei an thlawh chhuak ve leh a. Hrangchhuana te tan erawh hla a ni lo va, mau tluk hnih dan vel chauh a hnai a ni miau mai a. An tum pawh an hlah lo chiang kher mai. Hun tam fei khawh ringawt lo zir tawh tan chutianga hnaia hmelma awm la hlah fo mai kha a thiang tawh lo va. An tlangval tlu ta te ruang pawh buaipui hun a ni lo tih hriain fei vawi hnih awm theuh an khawh chhuah leh hnuah chhak leh thlangah insem darh nghalin lungphenah chuan an tawlh khawm nghal a. Chutih lai tak chuan Saingura faifuk thawm an hre zui zak bawk. Chu erawh bawh hun a ni tih hriat tirna a ni. Saingura hian hmelma lam tal buai lai tak hi chuh thuai a ngai a ni tih hriain hmelma awmna lamah chuan kun hniam dun dun chungin an bawhchilh ta a. Saingura chuan a fei chu a kut vei lama humin a ding lama a talh tum chu a hum bawk. Fei chuan a hawlh thui bawk a, hmelma lamin chem an rawn vai chhuah hmain a hawlh leh zawk zawk thin a. An inpawm chilh tak tak takah erawh a fei chuan silai keng lungphehna la biru chu a lang chiang tawh bawk a, khawh dawk zawkin a vei chem zawk chu a kut vei lam chuan a hum chhuak a, Sarzawn a hrilh ang taka che in a ven thiam loh lam zawk ni thin pawh tunah chuan veng thiam tak a ni tawh. Hetia an inbeihna hmun hi mual pahnih inkar che ruam lai a ni a, Pawi tlangvalte awmna hmun pawh hi ruam chhak lam niin a awih hran lo. Ngalchen vel han lai sela chuan zawl ni mai tur hi a ni. Hrangchhuana te leh Zatin Manga, Lutbawnga leh Hnarbila te pawh rawn dawk chhuak puatin an chem vai a dik hlawm hle. Tawlh rem zung zungin hmelma lam chu ni chhuah fel hmain an that fai ta vek a. Chutih rualin an ni lam pawh sawm dawn lai mai chuan nunna an chan belh leh a ni. Valupa Domuka pawh uai thla lam hret a ni tawh bawk nen. Hliampui tuarin a hnung lam atanga a dar ding lama an rawn sahna chuan hnuk em khawih pha lo deuh mah sela, pasal tha tan pawh tawrh tham a tling hle a. Saingura chuan hlang siam thuai tur leh an khaw mipuite awmna lama zawn thuai turin a tlangvalte chu a hrilh hlawm a. An tlangval nun chan ta te pawh hlang chungah zawnin an kir leh ta phawt a ni. Saingura chu a inthiam chiah lo. Hmelma lam za chuang daih tur an la rel bo a ni tih hre reng chunga fimkhurna an lo hlamchhiah lek lek chu pawi a ti hle a. Tih thei erawh a nei bik lo hle mai. Amah ngei pawhin an tlangval thi ta te ruang chu zawn ve in tlangval te chuan duh lo hle mahsela lal a ni miau mai a, an hnar ngam mai bik lo. Khaw mipui te pawh thlamuang taka hun hmang ngai tawh lo tih takah silai ri an hriat khan a theih ang ang a lo tlan khawmin puk chhak lam belin an lo biru hlawm a. An tlangval te hmel an hmuh leh takah rawn tlan khawm thuaiin an tlangval ruang 15 zet an hmuh takah erawh insum thei lo a tap thawm chuan chulai ruam chu a luah ta nghal a. Saingura pawh tih thei dang nei rih hek lo le. Chung ruang te chu melh tlawk tlawkin lungpui chungah chuan vaibel zuk te siamin ni chhuah sarah chuan a thu ngawi reng a. Chawngliana chuan Saingura chu rawn pan hnaiin, Thiana, kan hmelma lamah khan lusei ni ngei tur an tel tlat mai. Ruang en dikin lut bawnga te nen kan tawi khawmuang hlek a. Pawi anga chhip sam zial ni mahsela, lusei tawnga lo inbe thawm kan hria a. An lo la thi lo mai ni lovin, pahnih zet te chu hliam te nau nen an lo thi der hi a lo ni. Anni pawh kan rawn man nghal e, a ti a. Saingura chu ding chhuak hluaiin, A va tha ve! Chuti a nih chuan puk chak berah khian rawn hruai teh u. Thu zawh fiah tur kan nei zu nia, a ti a. A vai bel pak talh talh pahin puk chak lam ber, lal leh khawn bawl te awmna lam chu a pan thuai bawk. Chung tlangval pahnihte chu dim bak sak lova rawn hruai pheiin, lal leh khawn bawl te awmna lamah chuan an rawn hruai a. Saingura chuan Zatin Manga chu melh rulh pahin, Khaile, pawi pasal tha Zatin Manga inrawlhna chi a ni ngai e. He mite hi Lusei hnam phatsantute an ni a, dim kher an ngai lo tih kha i hre dawn nia. Tun tum chu i duh dan ang takin chet han thawh teh le, a ti a. Saingura erawh khawnbawl te kiangah chuan thu ve maiin tlangval leh pasal tha te chuan an din hual vek bawk a. Zatin Manga chuan a ip atangin hmawlh zum a la chhuak leh ta. Chutah hmawlh chu suih zum belh lehin chung tlangval te chu a melh no lo hle mai. Thih hlauva lo thi der an ni a, Zatin Manga mitmengah ringawt pawh an zam chhe titih der mai. Zatin Manga chuan, Khawi khua nge nih le? a han ti a. Tlangval pakhat zawk chuan, Darzo kan ni e, a lo ti thuai a. Zatin Manga bawk chuan, Dengsur leh Saikah runnaah khan Khawi khua te nge ring rawlh? Chhak pawi lam khua te pawh an hming han sawi tel law law teh. Tih pahin no fahran lo chuan a melh rulh rulh a. A hmawlh sui pawh chu a la duh tawk rih mai lo niin a lang. Tlangval pakhat chuan a thianpa chu a nghawk zauh a. Chutah a nghawk zauh pa chuan Darzo leh Lungmuat Damdiai khua te kan ni, a ti a. Saingura chu ding hluaiin Chung an mihrente hnungah chuan muangchanga kal pheiin pakhat zawk lu chu a han kuai dak awr a, Dawtin la sawi ngam cheu a ni maw? Khaile, Manga, he tlangval hrawkah hian i hmawlh kha han vit lut hrawih teh, a ti a. Zatin Manga pawh chuan a hmawlh suih zum chu chu tlangval hrawkah chuan vit lut hrawih-in vawikhat mai a duh tawk ve hauh lo. Phawi lehin a rem lai laiah chuan a hawlh hi a ni ber mai. Chu tlangval pawh chu leiah tlukhur nghal chur churin a tal zui awr awr a. Saingura bawk chuan tlangval pakhat zawk chu ngun taka melh ding ngarin, Tlangval, nangni bum theih kan nih i ring reng reng em ni? Darzo khua an inrawlh hauh lovang. In khaw hming in sawi pawh dawt a ni. Thu dik tak sawi thuai rawh, a ti a. Chu tlangval pawh chuan khur hlak hlak chungin, Samthang khua kan ni e, kan lalkai chhuma khan Dengsur khua hi a huatin a hua ni ber mai. A pawi thiante hminin Dengsur kan run ta a ni, a ti a. Saingura chuan, Lungmuat leh damdiai inrawlhna chhan han sawi leh teh. Tin, tunah hian heng lai hmunah hian mi engzat chiah nge la cham bang? Khawiah nge an awm tih i sawi bawk dawn nia? a ti a. Chu tlangval chuan rang fahran hian, Lungmuat hi chu an lalpa unaupa khua Sebawh in run vang a ni pakhat. Phuba lak a duh a nih hmel. Damdiai lal pawh hi an naupang ber lalna tlang a ni a, an rawn tel ve a ni. Tunah tak hi chuan midang an awm tawh lo. Pawi ho tam zawk hi an khaw lamah an kir leh tawh a, Lusei lam deuh vek kan ni. Pawi ho sam zial anga zialin eng pawh thleng se kan lal hian kan inrawlh ve a ni tih hi hmelma lamin an hre chhuak tur a ni lo a tih vang a ni, a ti leh. Saingura chu vei tuak nghut nghutin Samthang in nih ka ring reng a ni. Paite ho hi kan zingah thlamuang taka in awm ka rem tih kha a ni a, buaina siam zui lo turin ka hrilh chiang viau asin mawle. Phuba in la ngam khang lang a ni maw? In tawrh tur chu in suangtuah pha kher lo vang. A ti chhum hmuk a. Zatin Manga lam chu hawi pahin, Manga, ani kha mipui hmuh loh turin hruai hrang ula, nuam va chen rawh u. Thianten theihtawp chu a ral an nawr laia ka thi der e lo ti. An phu tawk va pe mawlh teh u, a ti a. Zatin Manga leh Lutbawnga te chuan chu tlangval chu hruai chhuak nghalin ngaihdam a dil ṭawk ṭawk a. Chu ngaihdam dilna chuan awmzia a nei thui lo kher mai. Saingura chuan, Kan paite ho mai mai chu engtin nge rinhlelhna chang kan lo hriat loh thei zawk? An lal naupang tak kha chiang takin thu ka thlah mawlh mawlh asin mawle. An cho chhuak a, an cho chhuah ang ngeiin an chungah chet kan thaw ang. Vawiin lam inbuatsaih nan hmang ila, zan inah naktuka kan chet chhuah dan tur te kan rel dawn nia. Kan tlangvalte ruang pawh kan khaw chhungah ngei an ruang kan zal tur a ni. Khaw lam pan dan tur vel zan inah kan ngaihtuah dawn a. Chumi tur chuan in ngaihtuahna in lo seng dawn nia, a ti a. Chumi ni pawh chu inbuatsaih nan an hmang a. Chulai hmunah chuan riahbuk pawh sual hran lovin an lo khawsa mawl tawp kha a ni. Saingura te buannel an kal kha chin hriat zui tur awm lovin an reh ta vang vang kha a ni. An chin bihin Lutbawnga te pawh an chhuak hlawm a. Hnu chu hmu mah sela An lal Saingura te hnu a ni chiang em tih an hre lo. An phek zawn a ni ber mai. Buannel leh a chhe velah mihring hmuh an nei lo. An hnuhmuh thenkhat chuan pawi ram chhung a kawk thung a, pawi khaw thenkhat pawh an bihfiah tawh ngei mai. Nimahsela, khawi khuaah mah an lal leh an pasal tha te hnu hmuh an nei lo. Sawi thawm eih pawh an hre si lo. Beidawng takin an kir leh ta zawk kha a ni. Hun a han kal leh hlek a, Saingura te lah chin hriat tur a awm mai si lo. An inneih hun pawh a hnai tawh hle. Saika lam erawh Saingura te an la ngaihchan deuh avangin chin an la hrilh mai lo. Chutia rilru buai ang reng taka an awm lai chuan Farzawl atangin khual an nei a, tin Saika atangin an nei chhunzawm nghal bawk. Farzawl tlangval tuaitir Pasaltha Zamkunga fapa Zamthanga leh a thiante hian Saika tlangvalte Dengsur lamah an thlen khalh kha a ni. Saika tlangvalte erawh an lal chhungkua tlanchhiatpui an ni pakhat a, an hmanhmawhpui thei ta lo kha a ni. Lalhuliana khan anmahni rawn um zuitute khan lal chhungkua an nih avangin an thah kher a ring lo va. An man anga an rawn khul chhuak leh mai tura a inbeisei kha a ni. Nimahsela Zahnuna a rawn tel tlat mai a, Selṭhuampui raikawh lah mai a han hmuh meuh khan a thik thuchhiatna kha dan rual ni hek lo. Rawng takin a che zui ta kha a ni. Saika runtute hi Lusei khua te an ni a, pawi lam nen inbe pawpin anni pawh ṭiau ral maia awm an ni bawk a, An inpeih har lo. Dengsur chu kil tin atanga hual beh an ni a. Pasaltha lut bawnga te hian an hmelma lam hi nawr let an chak hle a. An thu pawh a inhmu lo zauh zauh a ni. Nimahzatin Manga hian kan hriat tak ang khan fapa a nei tawh a. Tina fapa mai bakah a nupui Lalfarnu hi he indonaah hian chan chhe zawkah tang palh sela, an khua chu luhchilh niin Thi zingah an tel a nih vaih chuan Saingura thinurna a hmu ngam lo a ni. Zatinmanga hian Saingura hi a thih a ring lo hrim hrim a, amah ngei pawh chhuah a tum lai tak a ni. Buaina in a tlak buak chhunzawm zat si nen an hun tawnin a zir loh em avangin khua pawh tlanchhiat san mai a rawt ta zawk a. Laltuahkhawma pawh hian lo rem tiin ṭanhmun siam ṭha phawt a, An khaw mipuite pawh hmun him lama dah zet hnuah an hmelma lam nawr an tum kha a ni. Heng thil hi chawp leh chila thleng thut a ni bik lo va, Saingura te rawn lan leh hun nena chhutin thlasik vawi hnih zet erawh a liam hman ta tho kha a ni. Saingura hian a nupui hual an inbiak rem fel vek tawh. An khaw lama a him zawkna tura a hruai hnuah Lusei rama ralmuan leh tak avanga dah kir leh ta zawk kha a ni a. An khaw lama a lo awm tir hle hle lo kha inchhirna in a khat ve ngei chuan a rinawm. Selṭhuampui hian Dengsura pazawn zawng thei reng a ni a, Dengsur aṭangin thlamuang takin pasal a nei thei tur kha a ni. Chutih rualin Lal fanu a ni a, Ropui taka a khaw tlangvalte hruaina hnuaiah pasal neih tum kha a ni. Hma hun hre lawk bik hek lo le. A nih tur ang erawh a ni ta tho si. Saingura hian Sarzawna thusawi tak te kha a ngaihtuah kir nasa a. Ani khan heng thil thleng hi a hre vek tih pawh a hre thei mai. An kir leh hunah pawh ngaihtuahna fim hmang turin a hrilh nawn zing hle a nih kha. Tin mak tak maiin a kianga a awm lai khan eng emaw riau a thlamuanna kha a nei tlat mai bawk a. An inbeihfiam lai pawh khan a chet dan tur zawng zawng Sarzawna khan a hre lawk thei tlat mai a. Chhuk zawnga a tal tum a vaithlak fua hnuah a zak hnuaiah tawlh lut zauhin Hnung lam atangin vir zawk pahin Sarzawna nghawng zawnah a vei chem a vai phei fua a nih kha. Nimahsela Sarzawna erawh lo kun hniam zauhin Saingura ban rekah leh a ngal rekah a chelh thut a, a theh phei zui dawr a nih kha. Sarzawna khan hriam engmah a keng ve lo va, chuti chung pawh chuan duh thalin a la theh phar thei a ni a. Naupan tet atanga nun chan zir ni mahsela A la khan lo hle tih a inhre chiang a. Tin buaina an tawh apianga an kianga sapui lian leh hrawl em em mai rawn lang leh nawlh nawlh thin pawh kha a hrethiam lo hle a. Sapui a lan apianga kei chawnga hmuh zui tur awm ngai lo te pawh kha rin dan tawk a nei thiam mai. Chutih rualin mitin engmah hmuh a nei lo va. An sawi fo thin keimi chungchang te pawh a hre ve thin a. Chutih rualin thawnthu hriat a hria a ni miau va, awih tur nge tih pawh a hrethiam mai bik lo. A nupui ni mai tur Selṭhuampui leh a pum chhunga naute suasam an nih dan khan a thinlung luah khat deuh rengin an ruang pawh a chian ngei a nih kha. A mumangah pawh Ṭhuampui hian naute lo pawmin an phuba rawn la ngei turin Saingura hi a lo hrilh ṭhin a, mutmu mumal takin a tua meuh lo zawng chu a ni. Zan lamah pawh chu lai puk zau deuh berah chuan meichhep hluahin an thu bial deuh thap hlawm a. Saingura chuan, Khaile, naktuk lam hian khaw lam pan kan tum tawh dawn a ni a. Chung velah chuan ruahmanna kan siam a ngai dawn a ni. Ngaihdan kha sawi hreh lo ta ila. Chutih rualin tlangval 50 vel Hrangchhuana leh Chhuanvawra te hona hnuaiah lo va hma lawk sela. Anni hi zan inah chhuak nghal sela a tha ang. Ngaihdan han thawh sap sap teh u, a ti a. Khawnbawl te chuan sawi nak nak hlawmin ral rel tur an ni chiah lo bawk a. Pasal tha te an inrawlh tam lo. Khawnbawl te chuan ruahmanna siam zung zungin tum khat a vai vai a chhuah huk chu a fuh chiah dawn lo va, inthen darh hlawmin hlawm li laiah an inthen darh dawn a nih hmel. Khawvar hnuah erawh hma takah tuk thuan bar hlawmin chumi hnu lamah hlawm khatna chhuak mai sela, chumi hnuah rei nghak lovin hlawm hnihna ten an zui leh mai dawn bawk a ni. Chumi ni chuan khaw lam pan vek tur tih chu an thutlukna a ni. Saingura thinlungah erawh chung khaw thumte bak an awm meuh lo niin a lang. Pawimawh tawpah lo chuan a tawng meuh lo a tih theih hial awm e. A ngaihtuahna a kawm nasa hle a, a khawvel hmuh chu a chul deuh rup hi a ni ber tawh. Zahnuna hmel ten awm leh phakar zet mai an lo um zui lo kha inchhirna in a khat a tih theih. A rel bo a ni tih an hre chiang hle a, duh ngat sela zawng um phak loh rual a ni lo. Lal thisen kai leh a lu seipui a nih miau avangin um zui a thah kher kha Tulin a hre lo kha a ni. Zahnuna tak pawh hian khatia chet kha a tum lawk dan a ni chiah bik lo. Thuampui Raia hmu takah khan a thinrim zual hle a. Zahnuna khan, Kei min phatsanin midang lakah fa i lo pai a ni maw? Hmeichhe tenawm nu. Tiin a hrawk hrep a. Thuampui thung chuan, Engtik lai mah in i hmeichhia ka ni ngai lo tih hre rawh. Ka nunah hian mipa pakhat chiah an awm a, an awm reng bawk ang. Tu hnenah mah ka thinlung ka la hlan chhin ngai lo. Mi pakhat lakah chiah a ni ka thinlung ka la hlan. Ani chu ka pasal a ni bawk ang, a ti a. Zahnuna thin thawk lawk khan Thuampui dulah vitin a zai thler zui a, a pum chhunga naute pawh zai chhuah sakin a sua sam zui ta mai bawk kha a ni. A hnuah a inchhir ve hle tho mai. Midang tan a phal thei hlawl lo. Saingur a rawn er let leh a hlau hle a. Chutih rualin Saingura leh a pasal tha rinrawl pathumte chin hriat lovin an bo va ni tih tlangkam atangin a lo hre ve leh a, a hlauhthawn erawh a zia deuh. Nimahsela tunah hian khawiah nge a awm tih hi tuman an hre lo va ni. Chhunzawm leh zel tur.